miso helpline so channel lo thlir thin tu ta zong zong te zawa in chibai kan buk le chawa hei tun tuma hianin topic poi mo tak mai kan ngai thale do na mitin na kan lo tang khai pui theina turin tun tuma hianin balhla kawr manga temeyang kan taksa tin nge kan no man tang khai thayang ti lampang kha tun tuma hin kan en vele thung to na hei balhla kawr hi kan pe mai thina tamtak atam zo ki chuan amaro chu tangkal tam takalo neya mi inan rapanga antol thuang ti lampang ani lawa chu lo lam te hlek bia thu chu ani dona nei balhla hi thei common tak mai chu tha jing mi ania kovela hian balhla ei lo le nei lo nampo kan om in karing lawa amaro chu tu ma hi akor apil hi ei da tuam ero sei tur anom kher lawanga kan kea bolhlobo ma kan pe mai zela amaro chu tun thuma karon sei tur ve thung eroi chu bolhlobo ma pele don point in ngei tu masa phajak ve te tangai dona ei balhla kawr hi chotha nutrients le carbohydrate a au sam emaya vitamin b6 te b12 te magnesium le potassium apai tam em poka akor alo tukhian a sugar content hi a san lai nge a san lai ber an ve tla ani sei tu lovin akor balhla kawr thachia le a man theina kha karon sei zung zung anga apakhata chuwa ole ni tin chongkar khat chung tal balhla kawrin iha kha minute khat vel han not tala iha kha avar tharlam sar mayang mi hi adik veya hati varna ta na thil dang ilena tu sumkai sef ton pokani amaru chu ha ti nge avar sar mayang han ti khan he ku walo ei to te awanga le khami ha mo hadum wat te khatyang re har tak ang chi kha chu avan ngar sar kherlawanga amaru chu khatyang ang ero kha chu hei toothbrush a no fai thei to lo ang chi mo ni no poa adum re thei to lo ang chi kha chu rei takte point man ve ngai mai theya ei khairo kha chu ni avar sar kherlawang ti kha kan avar sar ngal kherlawang ti kha kan sei duwa chuan adot le chuan ole balhla kawr hi ngamit tire nan le adang lo chor tur tire nan alo thle meya I ngamit le abulvel kha balhla kawr khan uluk takin han no tala ani lo poin balhla kawrin zan khuwa in han chia tala mo hi vun ta na balhla kawr thatna mol mangber pakhat ani tikha kan soile duwa ole balhla kawr hi India hianin ei tur ti tuinan alo mangve reng ani ti hi kan la shalo mai theya arsati tuinan te po alo mang thiani chuanin hei arngeng ti re na hi aum tak tak vak lo ani mai theya amaro chu balhla kawr kha han mang ve chin talamo ni tin I maile I taksa kha balhla kawra massage mai turani ya cholkar kha chungin a result chu I mai dorani ole balhla kawr hian vun atongin vun ro tur aveng chuan balhla kawr ro dip le artui chungu chopal hianin maya noya nit nga vel nga turani chuan vun ka lo mam sar mai dorani chuanin hei balhla kawr hi na chok nan te po hianin alo tha le ani ti mithiam te an soya taksana la ya khan in somthum vel bel mai turani ya chuan veg oil le balhla kawr chopal po noi atha le bokani ole balhla kawr hi phuhlip bul thak te tam phain lo tha emaya athak te bol lai khan hnai turani ya balhla kawr hianin non na aneya chuan thak te tinuama phuhlip kan ti ang chi tam phai chuanin tha emaya reilo te ya angai zia mal mai do ani ole balhla kawr hi rannung se dam do ya po hianin lo thaviau ni nan soipoka hei ran nung emo thosi se ang che hianin balhla kawr khanin a sena la khanin han nuai nok nok la a thakle sa kha a zia chap chul ngal mai do ani chuan hei balhla kawr hianin UV rays la ka hian min veng ve theya balhla kawr kha imitai hnoi ma khanin nia phom sa ta la chuan katarak nei po ati tlem ti inan fin fi ani chuanin top nan hei balhla kawr anti khanin balhla kawr man dong khan balhla kawr tharlam chau man turani ya
chuan fridge ah dah ro tur ani tih kha lo hre le bawk ta la ole ti khan balhla kawr tangkai tam tak chu kan hreta a lo ti ve chin la lo hmang ve chin la i lo tangkai pui nge ka pe se ni ole thlir tu zong zong te next video kan hmu le theuh dawn nia